voinia kan ron entir tur chu hei bekang umdan hi ania meituah tur thingtuah tur omlo na hmuna bekang tui dewa umdan kan ron entir don kan channel te milo subscribe in milo like sak turin in khongai na kan ron nge ne ole chi bai de bek ule voinia chuanin i bekang umdan meituah tur omlo na hmuna bekang umdan kan ron entir dona hi bekang kan tur chu Nisaah he kan bekang le hi vairamami soyabin sabut ti Nisaah chuanin hei do pa ngai ate po hianin le tur oma ti vairama om ti tan bi elo chunga cha then chuanin dana te pon tia chuan hi kan bekang he po hi en chiang ula yang hi ania chuanin hei hi Nisaah kan dona chuanin tuna hianin kan silfai phutanga chumi nuwa zankhwa in kan chia phut don ani bekang tur Mizoram mi ain a so de kama se Mizoram bekang te po hi he nga omya ni na sei te ka Mizoram a po ni tuah le thingtuah rem lo na hmuna om te tan kon he nga omya ni a fu ve ka ni kan bekang tur chu kan sil pai langa hian tuin kan chiang zankhwa in ole kan bekang chia ni zan lama kan bekang chia po kha he kan chia na chan chu a min ma a chitia chia lokhianin gas po kha save don ni chu hian tianga fian poi in kan suak anga chuan thanin kan ti zelanga ti chuanin kan chhum to don ni kesa kan chuang kai to a tui kan leyang hianin min thave de bin kan chhumanga min ti le ma nem pher toka ti kha chuanin ati chi chuang lawa min tok vel tuin dar kar chan be vel kan chhum don ani hian bekang kha kan chhuma hei aliam du em a hei pon chen ke po ka in chopa ka shu se la ka par tu chung po chuanin hei aliam ber thau ani chu hianin phita darkar chan ve chuang ma kan chhum aliam do awangin gas po kha ka da sangam lawa nyamte hianin a phita torin ka da ta re ngota bekang chhum hi chu aliam do shima kole kan bekang tur ko lo min ta a tianga min dap thleng khan chhum tur ani chuanin bekang hi kan da lu don chuanin asat lain da tur ani a chuan hei hi a na tur man ro Mizoram vut shik fai ania hei hi in nei lo chuan soda po a man thei
hi kan umna tur box ania kan bekang hi ke chan ve le kan hi wangin angai dian lawa hi heta hian kan don ni chu chuan heta hianin wan kan kha phutanga chuan chumi zo lekha ho hi ya kan rem khawanga khan hei hi lekha kha kan lo ti lekha khan kan cover ta phot ani chuan chumi zo hei hi a na tur phut kha kan tel thet thet ang hoi bera angai tam lawa chuan chumi zo bekang kha kan da don kan bekang dur chu kan lo da lut zauta a chunga khanin hei hi tlem te kan ti re anga tikhana ni mei awlsam lut tuk mani ei tu na na chu hian kan thei theu don ani chu kan tianga chuan lekha in hian kan ko gap lenga chuan kan chaka kan puan hi man to lo nu puan thabak to lo te kan mang tlang tuya han puan hian hemi kan da na nan na hian kan kho le nga zia chu kan bekang kha kan dot don ti da ni chu khan chuan puan dang ti po hianin alok cover le theya du chuan alum tha tur ani a chhuat vota te da tur ani lawa ole kan bekang tur po kan lo ready ta a ti hian fil fai de bin kan tuah ma duat ti bin ti chuanin hei hi nisaah ni asa chuan I kan va pho thinanga pona ti chuanin zana kan seng lut lenga khatiang khan I zan thum kan da anga chuan tui de bin kan ei thei to don ani chu ti chuanin bekang hi dona sha tur chu alum lai takhanin swa chua aboma hian na boma khan da tur ani a adai nuwa khatianga nga deya khatianga ti chi kha ani lawa chan chu meya ur tur kan ni lawa ti chuanin zana te khanin among kha kan da vot tur ani lawa a vot deu among te kha kan va khoi thina nga alo vot dewan ya kan sha chuan dek chi a tui te kan lumanga dek chi chunga te chuanin kan hung thin don ani hi kan phona tur stool ani a puan man to lo kha kan chepa kan chep cha a chuan hi kan bekang kha te na chunga kan da anga ten hetila hi zana po te kan ba dak thina nga alum lo chuan a vo ther chuanin dek chi in tui kan chhuanga chuan chumi chunga chuan heti hian kan hung thin don ti hian nisa kan pho don pho in ti hian stool chok hian kan pho zel don ni
ole kan bekang kha voin hi atuk thumna ni a ti chuanin kan lo en chin to ang kan ni kha thole ni nia voin hi zir tok ni zing ani kan lo en chin to ang bekang fu chu hei ti hianin kan lo hong to a hei nang thler thler ani ti don to ke arim po tui adik ta zai ni chu among kha votin kan da tur ani lawa chuanin among kha kan da lum tha tur ania chhuat vota te da lo tur a vota kan hriat chuan ni dekchia tuite chhuana achunga hon tur ani lem tu na chuan kan lo swak kan tihan kan bekang chu alo ei the ta der me he a tho thania tho nang tha ole kan bekang kha kan lo swak ta a he tui don sin mei le thingtuah tur omlo na hmuna po le ka khong paper le vot emo sada mang chawin hetiang hian bekang tui dewin a the ani chuwan chuan chutiang mani thewin kan lo try ve the ni chu chuan kan channel te min lo subscribe min lo view sak tu te zong chunga kan lom em a min la subscribe ve lo tu te po min subscribe turin kan ron ngen che u kan lo me